khovela mishing te hian enge kan zon ber ti in zo taila ol sam takin hlimna tin ka chan thei ka ringani achan chu engkim kan ti thutlukna kan siam apia nga hian hlimna kan du awanga kha thutlukna kan siam kha atam berin omani engwain nge hosa kan du hlim kan du ni engwangin nge ming than te kan du hlim kan du ni engwangin nge sumle paite neya he khovela mi te ngai san te ni kan duwa zai thiam lar ni te kan duwa mi te ngai san ni te kan duwa mi fing ni te kan duwa abol bera chon hlim kan du wang hi ni chuti rol chuan zirmi ten an zir chena a chuan khovela mishing te hi mi hlim ain mi hlim lo hi kan tam jok sini chumi om zia chu kan zon ber kha kan kheng lo tina alo ni ta ni Philippi bungli changli a khanin pathian hianin hlim turin min du zia hi chiang takin lawin zia ka lalpa chuan lom for u ka tile pek thinang lom ro u atiani helai changa lo po hian bible chang tam taka hianin hlim tura min du na te kan hlim dan tur te a in zia kani chuti lo ni ta ka chuan kan thil zon ber chu mitam takhian mutur om tak kan ni lain khovela mitam zo khian kan zon ber hi kan musi lo ni enge achan ni ta ang Elvis Presley kha athi malo kar khata khanin an koma journalist pakha thiana koma pu Elvis tuna hian ihlimem ilung oyem ini na meka hian tin zota ani chon ka hlim lo zia mei chu hlim lo takani ti ina lo changani khovela chon rock and roll lalpa ti khopa hriat ani ap chu ti si ngatinge hlim lo sumle pai ni sela ani aya nga anom lawa nula laka alak e maya mi te ngai san ron ani ma se a hlim lo zia kha athi malo khan asoini chuti lo ni ta ka chuanin voin hun kan man tan dona hianin engtin nge kan hlimang ti hi ngai to hawila thain ka hria khovela mihlim ber te hi Institute for Child Behavior Research khanin Bernard Rimland khanin zirchiana ne ya chuta chuanin principle of golden rules ti chungchang azirchiana khan thil pakhat mu chuan ya khovela mihlim ber te hi midang te tranpui thin mian ni ti mu chuak lat mai ni chutiang alo ni ta ka chuan hlim kan du chuan ma ni tan chau kan nung thiang lo ni midang te kan tranpui ve nga ya pathianina mire thei te tranpui turte midang te lakar nangani in seng so ve turte min du na te thil tha ti ve tura min du thu bible injek tam bera hian achan bulpui bera chon nangle ke ma ta na lo ni hlim kan du chon midang te tan kan nun ve kha ngai ni hlim tumlu tu ka ma ni tan chau nung thin te hi an hlim tak thelo amai ro chu midang te tranpui thina midang te thatna tura ta na thok thin mi te hi khovela mi hlim ber te an lo ni tlat mai ni ani le hlimna chu enge ni tang hlimna hi chi rangin kan hlim thei dan tur hi a om nin ke chon ka hria hlim the na tur dan zinga poimo ma saber zinga ka ngai chu midang te tranpui ve thin la inei thilte sem chuak ve thin ang cheti hi ni Rockefeller khovela mi ho saber ni thina kha nana khirta ka ve doctorin athi mai tur thu le hun tam anei to lo tur thu anan thrila ma se Rockefeller chuan anun dana thlaka ama kom em thina a ro hlute a thil nei te khamire theite tan an sem chuaka ti chuan hun rei tak akut anun na kha po sei sakina omle tlat mai ni ngatinge midang te thil kan vati saka an lom na mel hian kan nuna thu soi kha kan keima ni nuna lo chuninga kan hlim dei mai thina lo ni chuan hlim kan du chuan midang te tranpui ve thinang u adot le chuan hlim kan du chuan ingil nei ang u ti hi ni ngil nei na chu enge ngil nei na kan ti te khongai na kan ti te hi a inzom tlat maya mingil nei chuan mi te sual na te an khreng thin lawa mi te thil nuna fel lo lai te an mureng thin lawa midang te an khongai thei em maya chuan ngil nei na hi hlim na bul pakhatani hey mi then khat hi kachi thina kabulom te then khat chu an bula han omela a ha dam thak em mai ni eng ang po hian thili han ti fu lo vila poi leina
an ti thei mai tin tren kha chu mi sual na hi an mu thei mi lo mai ni midang sual na hi an mu thei mi lo mi sual tura an ngai tlat lo mai ni hetiang mi te hi mi chon deuh ti ma sela mi sual na mu thiam mi lo midang te har sa na mu thei mi lo le mi te sual ngai thei mi lo thin te hi hronan nuam em thina ma se khang mi te an hlim tlat zel nga tinge kan ti chon midang te nuna sual dum le sual kai lai khan mu lo wa chu chon an nun kha aron chun eng thina ni tin hlim na thate pakhat ne ka riat ka thuruk ve chu tar le upa te bola hun man hi hlim na ta na tha em ni achan chu upa jok te hi enge ni ton riat an lo nga to an nu lai thil tam tak an nui za thlak de ute ro pui de ute ro pui lo lai de ute lo tong na sa to tin upa jok te hian in thuron tha min pek tur em nei lo poni sela an bula hun man tama an experience te an han soi an hun kal to te an so hian mi ati hlim thina tin tar le upa jok te hian kom tur an ma mo em maya an bula ti pe hi chu an kalsan phal mang lo maya tar le upa te bula om pe an ti ngai thla pe hi chu an ngai na em mai thinen tar le upa te an ma se khang an nuna an thil to nui za thlak tak te khanin kan nuna hian hlimna asiam thina ni tin tar chau an ni lawa hlimna ta na thade uchu ka chut wang thina no sen no te ngai na takhau hi an hlim thei tlang pui ni no pang ngai na tak chung ko hi atlang pui tuin chung ko hlim tak ani thin no pangina zalen tak anin fiam ngam na te no pang har tak poina an ina anwa chet ve zok ngam na te an du anwa soi ngam na te an du anwa lam ngam na te an du ang anwa chet ngam na chung ko hlim an ni tlang pui thin ani no pang hian hlim le hlim lo an ria chu wang chuan hlim lui kan du chuan tar le upa te bul mai ba ka no pang no sen le no pang te bula le hetiang no pang chum chiap deuh te nun la thiang lim tak te bula hun man tam hi hlim na pakhat chu ni achan chu heng no pang an innocent an thian ri lui thiang lim em maya chu jon an bul om hian enge ni nun hi azang khai thira tin hlim dur chuanin nui tam mangai ni hei helai takhi ka soi du chu ni mi then ka chu kan in la thu pui fun lu tu ga fiam thu te kan ngai thelo fiam thu te po hi ngai thak ve fo tur ne tin fiam thu te po amoi to ka chuan tho ve thina tha hei hlim hi nui hi ti lui ve thei de umai ne tu po I to na piang kha hlim meli han mu sang mai la han nui sang mai la ka khan an nu na lo chun ek tu muk ai chuan mi hlim mel han mo an ma han nui sak khianin midang po an lo hlima tin kanin ngei lo deu nge kanin ngei deu nge thina hei mi hi tu po hi I ton thin te office I dor thin te traffic police ni tina I mu thin te police duty I mu thin te dor ngak I mu thin te office I dor thin te hi an lo nui sang te chuanin an nuam thin dor an nuam thin ani ten khatina an office kan han dora an ril an kal kan dil tai mo ti mai tur khopa amilo tum khum muk ki chuanin dor ten chak om lo thina kha wang khan thinrim lung oi lo le lung oi in tok sir kha chu atopa hlim har thina in hau mai te ol bok thin chu thon the rap chu lim meli putam tu ne nui de sang smiling face anti mi thia mi na mo smiling face anti hi atra me ni nei hi tin smiling face kan nui sang ba ka hian thian te singa nui ve bok te po hi hre lo tur nui ve fo tur chu chuanin ke ma ni ya khanin he ta aron kan chung ril atoina ron ti hlima chu baka kan nun phung po kha aron chok tho thina mu tha min siam thina ama chu nui bok thiam lo chi mi zia han nui bok thiam lo mi kan ni pon nui lui sang ila mi kan mu the hian mi kan mu kan be men on pon han nui sang mai la min lo nui let ve chu na nuam em chu tiang na min tum khum muk te chu mu an nuam lo thina ni tin limna tura ta na thade mai chu na tho hi ni mi that cheta ki an lim mo kho mai nan thokang tin lau thong reng hen hun an manga mi that chia lim an wang em ni chu wang chon mi tai ma an ma na omte nuam ti taka thok thin mi te hi mi lim ber thin ani tin na kan tho hian kan taksa kan muscle te alo ti fita min ti hisel bok an thok tam mi te an hisel tlang pui ni chu wang chon lim du chon na hi tho ve thin tur ani tin Bible ina
naktu ka thi turangin in peila kumzadam turangin na thokro ati ang deuh hianin engpo plan siamila khoveli puthim vek loila thili thui tak plan lui ve turani chu chuan hmalam huna beiseina min pe a chu beiseina chuan hlimna min pe thina ni chu tiang ni lawa kar le a enge ka tiang ti re na ngai to thlale a ka chu ti menga ti athim zonga thil thlir thin mi thei an hlim ngai lo ni chu ai chuan thui tak thlir veila hmalam huna in beiseina te nei veila kan tan kol ala eng ve don ani ti hi ngai to lui tlati la tuna khan nei ka tu soi ngai thamek tu te zinga po khan than ka chu in nguya in nuna har san te ron thlenga kha har ngai tu reng su eng tik ni mo chuan kola hian eng ron chuak nge nge thin eng ang pon ro su na sa sela eng ang pon khua dur sela ma se kola hian eng aron chuak thin khodur khup hian kol eng aron keng tel nge nge thin ani kan nun hi athim na sat po le eng aron nai ti na ni chu wang chuan malam huna hian hu phur lutuk nei lo la beiseina nen thlir la I hlim ve meng chu tiang ni la malam hun thim rengot ai thlir chuan beiseina I nei lo nga chu beiseina I nei lo na chun thim le zual zoka a hruai lu don cheni tin naktu ka thi turang hen in peila lima olani ngatinge naktu ka kan thi don ani tiril ru kan pu chuan midang te ngai dam lo kan nei te kan hlawa mi ngai dam lo ni te kan hlawa nun thalawa nun kan hlawa chu wang chuan a pathian thu em mai naktu ka thi turanga in pe na nun hian hlimna aron keng tel tlat mai ni tin hlim thena turata na poimo kati per chu tong try tam hi ni tong try na hian hlimna keng tel tlat ne mole ngatinge pathian nena in pona nung ne pathian in ngat mi chuan he khovela hian har sana tok thin ma se lalpa omani ti a hretlata chu chuan anun kha hlim zual zok turin a hruai thini trong try tamila lalpa hi betamila kan pathian chuan hlimna min pe thin ani soito angkhan he khovela milim ber te hi pathiana in ngat mi a eng zonga thlir mi mitaima na thok tam le pathiana in ngat midang te nuna na wa thlem tu tam te khovela milim ber te anni chu wang chuan hlim nei kan du ni chon kan kuta ani tuna ka soita sang point de ka hanti ve chin la I hlim lo ka ring mi lo hlim na chani zon tur ani lo ni hlim top mai tur thil tha te poi ti na chan zon lo tur ti top mai tur a chan chu he khovela mishing te hi kan in te don chuan mitling lo vek kan nia thil thati na tlak lo vek hi kan nu na chuan a om ani na ta ka chuan midang te that na te midang te du sang na te hi dong tlak tak kan om lo ma se mitling lo theu khan an tlin lo pui kha an ngai dama du sakna an lan tira mangai nan lan tir khan kan lo hlim tlang mai thina lo ni chu wang chuan hlim I du chuan tuna khan I hlim theya khang ka soita krang te kha inuna lalna chantir la I hlim em ang ka ti du ni tuna pokhan han noi sakte lalpan amangai cheni ti hriala lalpa kuta yomani ti hriala malam huna itan kola la eng dona ni ti khachungin khovel kha machon la pathiana in ngatla lalpa tong tai la chuti rual chon ti ve tur kan nei chu midang te ta na che chuak tur te a eng zonga khovel thlir tur te min ma mo tu no pangte min ma mo tu tarle uppa te bula hun man tam te mi zong bula nil nei na lan tir te midang te ngai dam na nun nei te hian atopa chuan ke ma ni no hlimna aron thlen thil ni ma ni tan chaw nung thin midu am mi pam ham ma ni chawina mal sumna don du mi te hi an hlim ngai lo khoveli an mang nuam ngai lo atopa chon ril re thei deuin an thi thin sum le pai nga ma se ril re thei deuin an thi thin ni chu wang chuan hlim idu em tuna khan I hlim the ni tuna ka soita krang te kha inuna lalna chantir la I hlim em ang ti pathian mingin ka tiam ngam cheni lalpan mal min som vek ro se amen